voi na hian kan matlang do na chuan septic tank khur tur kan lai do na tilai hian kan lai tan mek ani ei pukobin ate pukobin a local to a mama te local to a pulian aten local to a midang an local le don boka te hian tilai hian kan han la yanga kan voina kan lai zo man tura kan ngaya kan lai tan don mek ani rem chang le mai ekin khurtur septic tank khurtur kan lai do na ti hian a thuk deuh to a pai chu mai theilo te hian buara kha a pangli a hian hruin an han hlinga an han thlak thla an han khai chuak le a the tong ai levina ol samaria mai he an course secretary te rem chang an hria chopi te pukobin te trăng cây lẽ mày phải in chưa mày hết thì lại hiền tùy khô kia na à khor anh ram lệ khen om teram in cara hiền khor đúc mày hàng lại thì anh hẳn nổ bạ boka thì hiền vậy này hiền căn thọc crop bùi hốt mày chuan hết thì lại hiền cabin tụ lâu ông về à hey travel clip clip riêu mày chuan hemi kan khur la ya hian ni kan han la yanga among a hian rora hi kan chhunga nga ti chuan rora chunga chuan hemi syntax chia hi among hi kan among chisa hi kan han ver zau belanga kan hunga nga he kan thlaka nga chung hi thatakin kan siam bokanga chuan hetianga cement chara khule mai tur hi ani dona ti chuan septic tank khura tan kan hmang dona ni voini hian laya hian rora chhun tur te om boka an lai zo trep to ei tilai hian pizoni ron kala ni hen ron endik dona ni hi a thai ti em na tlang chu ila fai big le mai he nge soi du ni em takin layu le ka du an ni mama po he da hian a thua tun lai chu na rum deuh thina chawa ni an in lama lungrem nen ko lama khuang no pangten om boka chau ten kanga te chuan kan ei in tur bot sai mek boka lai a hian kan in bot sai mek ani rora kan da ta khuan pulian na ru to mai he rora kan da nga rora chunga khuan syntax kan da don ani ti hian rora kara khuan tui fel fai ta kena put zunga ti chuan rora syntax kha kan chhil lenga chumi chunga chuan kan chin le don ani a chan ve chawin kan e thina mo ayak full theilawa ani tlat mai chung lavi na ek thaita i ha to em pulian khai pulian apa van thok na sa em hiang septic tank kan siam a chunga hian a chung chu thim dewa mu lei thei to lo ni khu an tha don em he hemi chunga hian nakina a chin simenin kan la siamanga a chunga chuan tol ngam turin lom don ani takop mga isa nga tinufan chut ko. Dollar ho pun lauda karnay. Edward bye bye role.
ta phu zo ni thu a do ta na a hia ka roi nui hia alang do anh đâm bội khóc mấy thua là tăng không mua các phật bà tiếp bạch nhị phân học hạ khóc mấy hết tàu tàu mấy này Please like and subscribe.